Secnet thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai kan buk a che u. Vawiinah hian Secnet ten inleng duhawm tak mai kan nei a ni a, vawiina kan inleng chu PC Vanlalhriati, Youth Icon 2012 Top 5 Saitual nula kha a ni a. Hei vawiiniah hian inkawmna hun tha tak min pe thei dawn a, a chungah pawh kan lawm hle a ni. Keipawh ka lawm e. Awle, a hmasain zawhna ah kan lut nghal bawrh bawrh mai ang a. Engtik vel nge i zai hmasak ber min hrilh thei ang? Youth Icon atang khan ami i rawn zai chhoh ṭan? Ni lo a maw? Aw, ka zai ṭan tir tak hi chu kum 2007 ah khanin YP Rally kan nei a. Tichuanin zaipawl hian ka zai ring thei khawp mai a. Hriati hi a zai solo ve ṭhin ang a, enge solo chho ve sela a chhang a min ti a. Tichuanin Tikhan thu awih deuh hian ka zai a, ih ka la hriat chu Betsy le Rinsangi sak Lalpa min tawngtai tir rawh tih kha ka sa a. Tichuanin YMA te MHEP te khan min hriat chho a, chuan BSI ah khan ka kal chho bawk ta. Tichuanin kum 2012 kum tawp lamah khan Youth Icon khan buatsaih a, chuan vanei tlak takin kha pangana dinhmun te kha kan hau a, lo awm khawp mai. Lo awm tak tak a ni. Ni leh hla te i phuah tawh em? Engzah te nge i phuah tawh? Aw hla hi phuah har khawp mai a, middle school kan kal lai khan chang khat leh thunan hi chu ka phuah ve tawh maw. Tichuan a bak chu ni kum khanin Christmas midang tan tih Christmas dawn khan ka phuah a, chu chu music video pawh kan siam a, pakhat chauh a ni chu ka la siam ve. Pakhat leh chan ve ang a ni. Aw pakhat leh chan ve. A nih leh hetia i rawn hlawh tlin chhoh theih nan hian tunge pui ber tu che? Hlawhtlinna chi chuan hmasa berah chuanin Pathian a nia, mahse dawtah chuan ka nu leh pai ka ti lo thei lo a, i kan sawi duh chu a zaimi tan zawng zawng maw kan hemi program lo thlir tur te pawh i chhungte tel lo chuan a kal theih lo a ni, entir nan keini te pawh kan lo zai chho tir khan ka pa driver ve mai nia tikhan sound track a lo ngai a hlawh kan la nei bawk si lo kan zai tir phei kha chuanin chutah chuanin ka nu leh pa te hian vawi khat mah Soundtrack te kha paruk pasarih te kha siam a ngai a, kan hun lai khanin cheng sangkhat bawr vel a ni a, a hlutna zawng pawn teh dawn pawn sanga sangruk kha kal ve thin e hun lai khan maw i tah khan vawikhat mah hi an phun ngai lo a, ka chhungten min support tlat na avangin ka hlawhtling in ka hria. A nih leh enge hei zai lama maw hlawhtling thei tura thu leh pawimawh ber ni hei hriat? Thu awihna hi pawimawh in ka hria a, i Thu awi, thu kan awi loh chuanin hei eng kawngah mah hian a hlawhtlin thei lo a, hei mahni te chuan ngaihdan te kan lo nei maw, hei tha lo intih dan te, mahse nu leh pa thu awi te leh heng eng nge advice min pe tu ang chi maw kan ai upa zawk ten a, chutiang chuan kal la a tha anga hetiang hian kal la tih ang a, advice tam tak kha chu kan zawm thei lo a, mahse advice kan lak thiam chuanin kan kan hma hunah hianin eng nge hlawhtlinna tur atan hian kawng tam takah min puiin ka hria. Zaimi ten zai lama hmasawnna nei tur hian music em hei solfa kan tih mai hi enge hlawkna a chanpui theihna viau cheu a nei sang em? Umm a pawimawh khawp mai a, mahse a pawimawh tih rual hian engmai ka thiam lo a, mahse do re mi te hi chu ka sa chhuak ve thei a maw. Amaherawh chu hei solfa kan tih ang te hi chu ka thiam miah lo a ni. Chu chu tunah hianin thiam hi a pawimawh ka tia rawn la zai zel tur tan hianin ih chu chu ih tun thleng pawn eng nge tam tak hei guitar mahni a han inperh thei mai te hi a changkang ka ti lutuk a hei eng nge tunah pawh ka tan pawh hla han siam dawn ila a thluk tur ka mamawh phawt ta a ni ka buai ta phawt ka tah khan a solfa thiam te ka tiang bawk kha ka mamawh a chuvang chuanin ih thiam ngei ngei rawh se ka ti tunah chuanin mahse Pathian khawngaihna zarah hei ka beng hriatna hi ti mai ang tunah hian ka hla ka rawn sak chhuah ho te hi keimahna ina ka draft a paper ah hian tah hian guitar a kal anga maw tah hian chumi ri thli ri te lo kal anga tiang khan sound track ka siam dawn pawn khatiang zawng zawng kha tian ka arrange sa vek ta chu chu music track siam tu te hnenah ka submit a ani chuan anni chuan an lo siam mai ta mahse khaming tang khanin solfa kha lo thiam phei lang chuan kha ai tha leh zual pawh khan ka dah leh thei tur nia chuvang chuanin thiam ngei ngei a tha ka ti. Ni e tiraw Hei nangmahni tan pawn solfa lama in lo hriat bawk a, in lo zai chhuah theih bawk chuan hlawh hlawkna nasa takin neih theih tur ngei nih dawn chu. A nih leh khawi hmunah te nge i zai tawh min hrilh thei ang? Aw ka zaina hi Tahan lamah khianin tum thum aw tum thum ka kal tawh a, chuan Manipur lamah te Moreh lamah te khian maw chuanin phai lampang tak hi chu ka la zai chiah lo a, chung ho pahnih chu Mizoram pawnna ka zai ve tawhna chu a ni e. A nih leh hetia zai tura an sawm cheu hian tiang lawmman te hi an inpe thin a ni a, chuan love song sa te leh gospel hla sa te hi enge in lawmman a inang lovim enge a inthlauna te enge khang a min hrilh. Nia, zawhna tam tak a awm thin a, hetah hianin i. Mahse, lengzem chu an ret pawh a sang daih ta a ni. Entir nan, keini sangthuma kan zaiin lengzem te chu sing khatin an lo zai a. Chuan min rawn biak reng reng pawh hian gospel sa hi chu ih tlawm ngaiin aw hi min rawn ti tlangpui thin ta a ni. Gospel kan sak avang khan hei Pathian a rawngbawltu te chu tlawm ngai tur hian min rawn request na tam tak hi a awm ta. Chungah te chuanin ih a tlem zawk ang chuan a lang a mahse ih hei chawlhni tin ang han zai chhuah chuanin hei tunah hian Pathian kawngaihnaa zarah Kum sawm dawn chu lo ni ve tawh ta a, chhungte ka enkawl a ni maw tikhan ka zaina atangin. Chutah chuanin average a ka chhut hianin singli singa a changa nuaih khat dawn han kai chang pawh kha a awm ve tho ta a ni. Aw aih ni loin awmzia zawk chu vawi khatah khan entir nan chung khatah khan sanga sing khat te kha tikhan a lo awm ta. Chutah chuanin a belh bawmin a nih chu maw thla khatah khan nuaih khat han kai dawn chang awm ta. Mahse lengzemah chuan chu ai tam daih chu kai dawn a nih chu. Chuvang chuanin a inthlauhna ngawr ngawrah hi chuanin anni chu chawlhni an zai chhuak ve lo ta. Keini chu khawmpuiah te leh chawlhniah kan zai thei bawk a, department program ah kan zai thei bawk ta. Ih a changin an hmuh that zawk chang a awm ang a, a changin gospel pawn kan la lut tam tho in ka hria helai lah hi chuan maw ih mi an fel tawh a, ih lawmman pawh kan inpe tha tawh khawp mai. Awle, a ni leh eng emaw ni ri ret ret kan hria a, pasal i nei dawn hnai ni ten kan lo hria a, kha kha tak tak ka ni em i han sawi chian sak teh. Ania pasal hi nia a sawi hi chu a awlsam cham ve mang mahse ka la tum hnai lutuk lo ang ka ring kan thu leh rih te pawh nia. A ni leh Mizo te hian engtin nge zai lamah hian hma kan sawn thei ang? Aw, zai lamah hian maw ih pakhat kan sawi duh chu keimah eh ti mai ang min zawt ta tho tho a, ih ka bul ṭan dan kan sawi lawk ang a, chuanin khata a pawimawh lai kha ka rawn sawi ang a, ih ka zai dawn hianin ih salvation kan ni a, ih khatia MHEPYMA ten min sawm khanin eng nge kawr dress dang kha lo ngai a ni, sound check ah ka siam nasa tawh bawk sia thawmhnaw hi ka nei lo lutuk a, kawr lace dum pakhat leh puan orange chauh chumi suit khat chauh chu ka nei a. Chuanin MHP ah ka ha a, YB program ah ka ha leh a, maw chuan kan veng chhung thil tih ah khan khami suit kha ka ha kual ka ha kual a nih chu. Keimah chu ka zak chuang lo mahse ka thiante hian thian hi pali inkawm kan nia maw tiraw lai hian ih Hriati ih oi a ngai hlir hi ha sia ih kan kawr te hi rawn haw ve thin rawh khan tia chuan naupang ah kha kan la nia nia ih ka lo la haw ve ang ka tia chang chuan hei an kawr han hak zawk te kha ka nei ve a ni mahse ka ngaihtuah khan I hetia ka zai chho zel chuanin i mi ta haw ringawt chu dik thei lo thian te mah ni se maw i ka tia chuan hei an ni chu press an nia vawi hnih vawi thum an hak hi chuan ha duh tawh lo ta a ni chuan khang ho an thawmhnaw kha i keimah khan eng nge discount price ang khan hei eng nge an thawmhnaw hluia kha ka va lei leh chhawng a ni chu entir nan ah tun thla khan pahnih kha hak duh tawh lo lo nei ta se Kha kha kei khan cheng zathum ang vel hisap te khan maw ka va lei sak ta te khan ka thiante kawr hlui ring chung khan bul ka chen ve a nih chu. Chuanin midang tam tak ni se thawmhnaw vang khan an zai ka ring lo. Mahse chutah tak chuanin eng nge kan chawr chhuahna hi hriat a pawimawh hleng ka hria a. Kan lo zai chho tak avanga thawmhnaw branded ringawt hak tur a ni lo a. Maw tichuan second hand te kan ti lawp lawp a tiang khan ih eng nge zai hmasawnna pawimawh ber tur chuanin keimahnia hei rilru nghet maw eng nge principle nghet kan neih hi pawimawhin ka hria a. Chuvang chuan kan bul tanna kha ih hei tunah zaimi tam tak pawn niang ih retheihna atanga maw harsatna atanga rawn eng nge rawn hlawhtling chho hi an nia mi hlawhtling kan tih te reng reng chu khang harsatna kha an lo tawk tih hriain tuna lo la zai ve tur te pawn dress ah te pawh an rawn la buai dawn chauh maw emaw khatiang sound track chungchangah te pawn engah pawh ni se ih an tum kha tum nghet tlat che an rilru in tum nghet tlat chuan ih he dinhmun zai eng nge lar maw tiang te zai thiam Zoram ena an hriat lar hi an ni ngei ngei ang tih ka beisei tlat a ni. Awle thlir tu mipui te pawh dress ah lo buai lo phawt sela lo zai ve tum leh zel te pawh a tha awm e. Aw a nih leh Mizo te hi kan fashion a sang a an ti thin a, eng nge nangmah ah nghawng a nei ve chiah em? Aw nia ih Tun ang lai chuanin hei fashion designer tha tak tak kan nei a, ih hei program event lian lah hi chuanin sponsor la hei anmahni designer ho han hak sak hi chu kan nei ve zeuh zeuh ta. Mahse mi mal ang tak chuan designer thui ka ha ngai lo a, chuanin hei Vogue te LMT boutique ho te hi a discount an neih ah hian entir nan season zel hian discount an nei ta a ni, a winter season ah te tiang khan eng nge sale an nei ta, khami an discount kha Kei chuan ka lei mai thin ta sangkhat te tiang sangkhat zanga tih bawr vel te khan mahse a hran pah hi chuan ka chhui tir ngai lo a ni. Ih ka sawi tak ang khan ni chin a ka sawi tak ang khan ih ka fak Pathian ka chiang a maw hei a velah kha chuan a ngai hi ka han nawn di. Tungkum Christmas te khanin half neck. off white leh a peach leh a dum ka lei a, a khami a peach a pink deuh phei kha chu ka han nasa lutuk a ka thiannu khan ui hemi kawr lo hi nei lo mi tia mahse hei awmzia zawk chu ka buai lo maw dress ah khan ih eng nge a theih a a chhiat hma chuan eng nge hak reng kha a pui lo ka tia chuanin a tul a nih chuanin a designer hak eng nge chu min sponsor chuan ka ha thin ta mahse a hran pa taka han eng nge han order ang kha va lei kha ka nei ngai lo a mahse hei an discount te chu ka chang thin ka sawi tak ang khan maw chu chu tunah hianin lengzem ah pawh ni vek a hei designer hak hi kan uar em em a mahse ka ngaihdan lehlamah chuan chutiang a nih rual chuanin ih lengzem pawn man to tak tak an inbel a maw ih Pathian fak nan pawh an theih zawng zawng a nalh taka an rawn inchei thei a anmahni budget ina a phak a an duh zawng a nih kha chuan eng nge kei chu ka fifty fifty tak kha chuan a tha ka ti lutuk a mahse keimah chu min nghawng lo a. Ngaihsan awm hle mai. Ani leh Mizo te hi zai ngaina mi tak kan ni a. Music video te hei zai theihna zawkin an siam ti tawp mai ila heng te hi enge zai lam hi a hlutna a ti hniam i ni hria em? Nia ni e hei hi nia then chuan tunah hianin hei tunah pawh demand channel emaw te pawh han en ila tawrh a ih hriat lutuk hi kan nei hei TV lo en khat phei chuan youtube ah te hian enge han zawn pawh hian hriat mang lo hi a lo awm thin a. Mahse, enge Pathianin enge anmahnia a theihna awmin an inhria a maw? Chuan Pathian fak nan video mawi takin an rawn siam a, ih kei chu hlutna hniam ka ti hran lo a, ih Pathianin enge aw tha pe tak kha an rawn pho chhuak ve a maw ti mai ang, an rawn ti a. Mahse, ka sawi duh chu ih gospel an sa nih chuan gospel tlang pawp se maw? Het lama enge ih a chumi khami chu ti chuan a lo awm a tih loin entirna Gospel an siam rau rau chuan gospel tawp khan rawn kal tlang se chuan hlawhtling ngei turin maw khami enge ah enge ani chu a siam ve mai mai ti lo tur khan vawikhat an siam tawh ni chuan a next ah chuanin enge niang tiang khanin enge hlawhtling ngei tum khanin rilru pu se chu chuanin zaimi te hlutna tlem a hniam deuh pawh a rawn dah sang chho zelin ka ring a enge anmahni an tih ah khanin enge rilru zawng zawng in pe se maw chuan keimah chuan chu a that lohna vak ka hre lo anmahni a theihna awm niin an hria an rawn siam chhuak a an fak awm alawm le ka ti. Ani leh hetia i zai hian hei smiling face kan tih nui reng zel mai a tiang put reng hi a har em? Ai nia rilru hah chang te chuan maw har ve ve a lo ke pawp pawp si kha chuan ngaihzawn nei lai in break lai te pawh khan har deuh kha ni ve ta ni. Mahse, kan sawi duh chu i zai mite hi eng nge mipuiin min en a ni maw kan che vel hei tian min en a, hei a tia din tawp ang hi chu ka nang pawhin i hre tho ang a, ka ti ngai lo a, chuanin i chuan pakhat leh chuanin i nia ka sawi tak ang khan rilruahna chang te pawh kan nei thin mahse ka din stage a ka din hian a po vek zel, khami ang rilruah ka chhungkaw problem a ni emaw ka mimal nun khatiang harsatna ka nei pawh stage a ka din chuan Mipui tan ka ding a, mipui tih hlim te maw mipui tan hmuhnawm taka eng nge Pathian faktu ka nihna tak va pho chhuah kha ka tih tur tih ka hriat avangin ka in buai tir ngai lo a. Chu chuan nasa takin min pui a, chuan nuih reng te chu maw ka ka zir ve thin inah te state admin hma ten chuan ih eng nge hla hawt deuh lampang ka sak dawn chuan kut phar hun tur timing te ka chhiar a, kan thenawm naupang zawng zawng Ka ko khawm a tikhan sitting room ah te zuang ang le ka tia beat kha dik lo deuh a ka hriat chuan keimah chu thleng chungah ka lawn a maw tikhan lian uau chung pawh khanin thenawm khawveng naupang ho ka ka hmang tangkai khawp mai chuan tikhan in lamah hian nasa deuhin ka in buatsaih ve a chuan hla kha an nung lo thei lo ti mai ang eng pawh sawi ila mi ah khan a thawk lo thei lo ka ti in buatsaihna tha pawimawh ka ti ta chiang. Ani leh Za i zai dawn hian darthlalang hma vawi engzah tingin en thin. Oi Kha pawimawh nian hre chak vek ang mi dang pawn. Emaw i ka chhuah hnu te pawn i ka beng ve kha dik lo deuh rau ka hriat chuan step chho deuh pawh kha kan let thla leh vang vang ka tiang kha ka nia. Insiam zawh hnu insiam chhung hi chu darkar khat pawr vel chu ka mamawh entir nan dar ruk vela chhuah tur hi chu dar li tang hi chuanin insiam ngei ngei nga aw kan inbual a tih deuh bak. Chemuang chi hi ka ni ve a. Aw, entir nan ka sam kawi a tura ka duh a ngil zawk ta riau a ka hriat te kha chuan last minute lutuk ah te kan ti leh ka tiang khanin ngur aw vawi sawm dawn ti chu kan en hman lo maw ka ti. In en hi a nuam bawk sia. Ani leh hei za hi a ngeih bik riau mai ani chu an tia ani reng em hmeltha sawt lutuk mai te an ti chen a aw. Ui ka awih lo. Ui maw. Ber an chhiar tawp che ni. Nia a ka tupu ber chu maw Pathian fak hla sa lo ila ka chhe. duai tawh maithei ni ti mai ang. I Pathian ka ṭihna leh Pathian fak hla ka sak na hian ka nun hi tam tak a veng a, i kan tleirawl lai te pawn a harh ve chi kan nia ti mai ang maw, eng nge veng chhung angah te pawh i len hunah chuanin eng nge pasal nei hma deuh tur ang mi zia te pawh kan pu ve a ni, a harh vang chi hi ka ni hrim hrim a keimah hi. Mahse i ka tihsual lo a ka hriat chu khami corps cadet ka zir zo kha i SAY ah ka inhmang nghal ta. Tleirawl tek te hei kan la te lutuk a ni, SAY kan awmpui te pawhin ui hriat hi chu duh ai a rawn la inhmang hma mah mah a inti nula hma te kha min ti zawk a ni. Mahse i SAY ka lut ta tikhan pangngai deuha zai pawl ruala ka zai te maw SAY activities a ka inhmang active taka ka inhmang khan ka nun hi a khalh ngil lutuk a, kha kha ka hlawkpui a. Chuanin I nia i ka thau keimah hi hei ka chaw ei hi a tui em em a awmzia ber chu ka rilru hahdam in ka hria aw hei kan lo zai chhuak a ni sanghnih sangthum te min lo pe a maw tiang khan i enge keimahni awlsam tek khan kan lo la lut a ti mai ang i i Pathian rawngbawl a zai chu kan nih tho rualin thenah chuan min pe chuang lo a i kan va phut vang ni chuang lo rawngbawl a nih rualin hetah lehlamah a sorkar ang kan zai phei chuan ni khata singhnih hlawh chang te pawh kan nei ve a maw tiang khan I rilruah hian maw i Pathian ṭihna leh hei keimah hi Pathian nen hian inzawmna nghet zawk kan nia chuanin i kum sanghnih leh sawmpahnih kha kan icon a ni a chuan sanghnih leh sawmpathum hian siamthar lehna ka changa Pu J Thangliana te team kal tlang khan enge khan team kha aw Isua thiante team kal tlang khan siamthar lehna ka changa khata chang phei ka chuanin ei enge ka chaw ei te tui ka rilru kha hahdam maw chuan i Enge Pathian rawngbawl kha ka ngei a ni ber niang chu. Chaw chu ka heh khawp mai a nia. An hre deuh thup ang ka chaw heh thu chu. Zawhna dangah lut leh nghal mai la. Hei music industry chhan nan hian MDM te hi a awm ta a. Heng hi hmasawn in hmasawn pui em? Aw keimah bikah chuanin hma ka sawn lutuk a. Tunah hianin ka zai phak lohna tur anga ka ngaih stage ah maw tun kum liam ta khanin Mizo Idol ah te khan Youth Icon a tang rawn hria rawn zai chhuak ka ni a. Tichuanin Idol stage ah khan zaina chance ka nei dawn miah lo a ni. Mahse MDM a ka awm atang hianin MDM in top 5 result puanah te min han zai tir a. Tichuanin tunah hian chapchar kutah a lawmna pui ber tun March tla kan neih turah hian ka zai dawn bawk a. Chuanin news lamah hei Vanglai Ni tih ah te leh enge news hrang hrangah hianin an prom an mawtna hi tha lutuk ta kan chanchin te min rawn zawt reng a tikhan enge a hmasawnna a awm ka ti min phuar lo keimah chuan maw amaherawhchu youtube channel mahni a nei duh tan chuanin MDM nen chuan a kalh theih loh tawp ta chhan chu kan zai hrim hrim kha MDM youtube channel ah khan kan upload na ngai ta chutah chuanin a duh lo ho chuan an mahni private in YouTube channel an nei ta chuan MDM te MZE te rawn join lo ta an mahni sum khan la lut tawh mai ta chuan keimah bikah chuanin YouTube ah chauh chuanin ka kal thei rih lo ka ti vangin MDM base hi keimah tan chuan a tla tha rih ka tia aw a min phuar em em ka hre than lo a maw bakah YouTube atang khanin hlawh kha min pe ve tho ta an mahni khan zaithiam kha min pe let leh vek tho a tha ka ti lutuk ani leh Sekne te hian library music Te hi nei ve Julie ti em? Aw nia a tha ka ti a chhan chu maw tunah hianin i salvation ah hianin zaimi hi a zai chhuak hi keini te pawh hi kan zai rei ve tawh nia ti mai ang rawn enge promote tura kha an rawn chhuah nan hemi secnet chumi library ang te chu awm sing chuan a tha viau in ka ring a tin Keini te pawh hei kan lo upa chho ve a nakin ah te kha chuanin tun tanga rei lo te ah te kha chuan pasal te pawh kan nei ve duh mai thei kha vang khan kan nau zawk te hei zai thiam tak tak kha kan tam si a hei le inphum ruk kan awm a ni maw an chhung te pawn ani chu a zirlai a la lak lo si a tih te kha khangah khanin hemi library music an te kha khatiang kan neih theih phei kha chuanin I course hrang hrang a zaithiam ho te kha in rawn chher chho ang a, zaithiam tha tak tak hi an rawn la chhuak a beisei a, awm ngei ngei se ka duh. Keipawh hi ka lo zaithiam ru mai thei che hriat miah lo. Awm ni ngawt mai. A ni le hei, zai intihsiak chhohna atanga rawn lar chho ti mai lah i ni a, hemi intihsiakna hi a tha hei a tam tawh em em a, Prezone tih te eng emaw ni hrang hrang a awm tawh a, heng te hi a tha i ti em nge aniang a, hei ai hian tlem deuh se a hlu zawk lo maw i ti deuh. Ni e. Tunah Idol a awm a tiraw Mizo Idol a awm a Youth Icon a awm a Praise On a awm a chuan keimahni Salvation hianin Territory huap khan enge YP solo competition tiang chi aw khatiang te kha naupang lamah te kan han nei thin a i a zawn lutuk chuan a hlutna hi a bo ve ka tia a chhan chu kum zawn lutuk a Icon ang te kha Idol ami etinan Idol a lo awm a Icon a awm a Praise On a awm phei chuan I TV en active lo tan chuanin chhiat vek kha har ta a ni. Chu ai chuanin entina kum. Tun kumah Youth Icon a awm chuan after 2 years ah Mizo Idol te han awm leh se. Chuan after 2 years ah Praise On emaw tiang khan mahse mi hrang hrang khan ni bawk se an duh hun hunah ti rawh u kha kan va ti thei bawk si lo a. Mahse hei ai chuan zing deuh lo deuh se a khat mawi tawkin maw tichuanin enge Zaimi te pawh kan inhre deuh ang a nih loh chuanin engtik kum ami nge engtik kum mi nge kha kan hriat kan mix up keini te hi idol ami hriat hi min ti fo a ni khatiang khanin keini kha chu tlem khanin a la a gap kha la tam deuh ta kan hnu phei kha chu top ten pawh kha an hre dawn mi khatiang ang khawp khan a zing tawh lutuk a maw Mizo idol nen khan a inzawn bawk sia chuvang chuanin khat deuh se ka duh a chuan kan sawi tlang lo lo mai nga englo kha ih keimahni kan mahni salvation bik hianin ih Lian tham deuhin he ti mai ang. I lawmman pawh tha tawk takin maw sponsor pawh tha deuh awm se i enge a ram pum huap ang hian i enge salvation bikah ti mai ang kan kohhran bikah then te lo na ta chher nan khanin naupang chauh ni loin entir nan kum 15 atanga chumi kum 26 emaw khatiang inkar ang bik khan lian tham deuh hlek hi chuan i awm se buatsaih thei se kan territory kan THQ lampang hruaitute pawn Lo hria se la hei aw lo veng khat hle se la eng emaw pui tham deuh hi chu kan buatsaih ve ngai ni chhan chu i chananna em mai i khei ko hran dang te pawn present ten rawn tia kan ti thei ve in ka ring chuvang chuanin hetiang ang core level ang pawn thingtlang atang tam tak an rawn chhuk anga chuan Aizawl atangin kan tel chhuak bawk anga khatiang khanin i enge hma kan sawn dawn lutuk a chak awm ka ti. Kan hruai chu lian beng te pawh lo verh se kan ti ngawt mai hei nula Nulat vang lai tak i ei that vang lai tak a ni a, enge hei i future plan ti mil maw engtinge kal zel i tum dan min hrilh thei? Nia, tunah hianin zai bakah hian online shopping ka ti a, chhan chu zai ringawt hi chu enge kan in enkawl tawk tawk a ni maw, mamawh kan lo ngah a, khang vang khanin online shopping hi nikum atang khan ka ti ve thin a, pieces collection ka tia. Chuan cream te Face kha mask te kha i rawn siam in ka hria. Face cream, PC day night cream te ka siam a maw tiang khan aloe vera atang khan kan siam a. Chung te pawh chu tunah hianin Ripanza khanin min test sak thei dawn a. Chuan min test sak a an approve chuanin phaiah te pawh hei a chhe thei lo tur ang chi khan hei package pangngai deuhin thawn chhuah thei tur ang khan tunah chuan fridge ah te la dah ngai ta. Chuan bawng kawnkawr SAY nula hmang regular deuh deuh te pawh an awm maw ka tiang khan hei hmun dang dangah pawh I ngeih viau niang nang pawh ka hre lo le a ni ngei thei. Chuanin chumi bakah chuanin chumi ka collection chu tunah hianin Israel point chumi Mana Enterprise ah sawn seat chhe te ka chang ve a maw. Tah chuanin beng ve siam kha thiam leh ta tlat ta aw. Chuanin beng ve kha kan siam chho leh a. Tunah hianin reseller ka tia a hlawm a rawn la hi pali panga vel an awm tawh a. Kartin Thla khat han vawi hnih vel thawn chhuah in ngai reng ta. Chu chu order siam nan leh beng bem hun tur ang kha tuna sawn Israel point a Mana Enterprise ah chuan tun kar chho vel hi chuan ka awm hman ka ring a. Chuan mahse ka rawngbâwl hi chu hmasa ber se maw kha kha chu eng nge sumdawnna kha ka tih len tum a nih chu ka sawi. Chuan rawngbâwlna lamah chuanin ih tun kumah hianin keimah hianin Pathian hnenah A thutiang ti mai ang ka nei ve a, thlen chin atang hmasawn rawngbawlna ah thil pek ah leh mimal nun ah tih ka nei a. Chuan rawngbawlna ah chuanin 12 pek in January atang khan ka chan a. Chuan missionary hi pakhat hi nikum ah khan kan sumdawn atang hian pakhat a nia tun kum ah hian pakhat tih belh in pahnih ah hma ka sawn dawn nih chu. Chu chu ka ti tan bawk a. Pathian in rem a tih chuan tun kum hi chuan ka tih chhuah ka beisei a. Chuan rawngbawlna bik ah hianin mahni Prayer Mountain a kan tawngtai na ah chuan kan kawr Laipui tlang kawr te kan kal a, chutah chuanin ih hei ka dai ngai loh na hmun ram maw entir nan Aizawl Mizoram chhungah pawh zai lohna hi a tam tlem te chauh an ni tawhin ka ring a, kan zin nasa em em mai a, ih ka zai lohna khua hi Mizoram chhung hi chu zai chhuah vek hi ka duh ka ti Pathian hnenah Enge a ram zau nan maw? Chuan chuanin chu mai bakah chuanin hei enge ram pawn te pawh niang chu foreign te pawh maw USA tih lampang pawh kha a ni mai thei a. Nikum hmasa khan aw sawmna kha ka dawng ve tawh a mahse visa hi ka hmuh theih loh avang hian ka la kal thei chiah lo a. Khang khan rawngbawlna lamah chu chu enge Pathian hnenna ka dil a ni a. Chuanin. Album ni chinah pawh kan lo nge ka lo duh dan te ka lo sawi a i hei album hi zaimi nih chuanin i kan mel lungphun na tur maw min hle tak kan tu leh fate pawh min hriat na tur nia nikum vel atang khan Pathian hian Pathian hian ka dil ve tawh a i soundtrack mai mai nge music ta keyboard an siam lo live music ngei maw a hau tak tih chu ka hria. A pawisa pawh la awm pawh ni chuang lo a, mahse album hi chu tun kumah hianin a vai ka thei lo pawn a chan ve tal a siam a, a hla music video tur album ka la theih chiah lo pawn a live music ang khanin chumi chu ka project ah chuanin album music live music vek a siam turin keimah chuan future plan ka nei ni chu. Chuan tunah hianin music video hi pahnih tih chhuah tur ka nei a, pakhat hi lehlin a ni a, ka rinchhan a nena kan lehlin a ni a, chu chu Audio hi a chhuak hmasa phawt ang a hnuah video kan tiang a, chuan a dawtah pakhat tun kum hma lamah hi chuan aw pahnih bawr vel hi chu kan tih chhuah hman ka ring a, chungte chu a ni e. Ni e, inpekna i tumna te a ropui hle a, Pathian pawn malsawm ngei turin dawhsakna kan hlan che a, ni e, sumdawnna lamah te pawh khan bengbeh te face pack te kha hei hmeltha tih duh chuan lo dawr theuh tur khan kan sawm bawk cheu ni. Aw kan zawhna chu tikhan kan lo tawp tawh dawn mai anga enge ah kan program te pawh hi zai mi tam tak te pawn an lo thlir ka ring a hei zai rawn zai tir chan te pawh an awm ang a enge an hnenah han cha dui nei. Nia i sawi duh tam tak ka nei a mahse sawi vek a seng lo ta hmasa berah chuanin i gospel singers ni tur hi chuanin i Pathian ṭihna nen a nih bakah Pathian nena inzawmna nghet kan nei ni lo chuanin i gospel singers ve mai mai maw gospel singers a sa ve ringawt a tih kha kan ni dawn a ni chuvang chuan i an rawn zai chho a Pathian fak hla hi rawn sak an duh chuanin anmahni a pian tharna maw leh Pathian nena inzawmna nung tak hi rawn nei ngei ngei se hmasa berah ka duh a tichuanin a dawt leh ah chuanin chhungte support kan mamawh em em a ka sawi ang khanin i keini pawh harsa te changa bul tan kan ni a chuvang chuan kan tu leh fate kha enge an rawn tui a nih phawt chuan i khami sound track man kha chuan an theih tawp rawn huam se la i a bak kha chu Lalpan chu la tih angin a rawn rul let em em ang chuvang chuanin Pathianin kan talent ti pung turin min ti a kan tu leh fate khatiang a zaia tui mi awm kha chu support na tha lutuk khan rawn back up se la ka duh a tichuan a tawt leh ah chuanin thu awihna kha kan sawi tawh tho a enge a zawng zawngah hian mi thurawn nichina ka sawi tak ang khanin Ani chu a zai ve chi ni lo ang te pawh an lo ti maithei mahse a tumah khanin zai kha tui tlat nih chuanin tah khan chhungte kha kan pawimawh lutuk a. Ih ka duh dan chuanin ih gospel singers hi eng nge Mizoramah hianin lengzem a tha lo e tiin a nei loin lengzem te pawh ih eng nge lunglen chang te pawn kan ngaithla kan duh lutuk ta khatiang rual khan Pathian fak hla sa hi tam zawk hi rawn chhuak chho se ka duh a. Tichuan a tawp berah chuanin. Ka zai te min lo ngaihhlut sak a, min lo thlirtu zawng zawng te kha engchungah ka lawm a, chuanin min lo ngaihhlut sak zual leh zel a, ka video te leh lo la chhuak tur zawng zawngah te in support na kha ka mamawh reng a ni tih kha kan sawi dun ni. Awle khati zawng kha inkawmna hun kan hman ho theih te chu a ni a, thlirtu mipui te pawn inhlawk tlan ngei kan beisei a, kan program te min lo thlir sak theuh avangin inhnenah lawmthu kan sawi e. Chhandamna sipai, Pathian sipai.